chak chuak production Samsung thon thu nen kan lo kir le ta chung pathian ven him na zara in lo dam plan theu ka bai sei Samsung chu tu nge ni eng khomi nge ani le zora khwa hi apian le seilen na ani atira chuan anu hi achinga arai thei tlat lovani voi khat ma rai purin alawak leu ngai lova naw pai thelo chi ani tlat mai nima selani khat chu khol duom tak mai an neya chu an khwal in leng chuan papa I ringa ani chuan Philistia ho laka Israel te a chan chuak tanang aron tia chu thu chu an pa ashila an pa chuan chu an khwal tha an in leng pa an mi khwal pa local zuk chu a mu ve man lo wangin pathian hnena adil lea atong traya lalpa kan nun hena local le te se thu zo chian du kala nei an ti top mai ni chuan pathian chuna tong trai na chu ngai tha van tir ko chu aron tir non lea an nu hnena bok aron in lan le ani chu vele chuan an nu chuan an pa manoa chu man mo em in avakawa manimi kha alo thleng le ta rong ka role an tia an mo tak mai chuan an nu chu a zui ve ngal boka chu an khwal tha hnena chuan hei kan nu hnena fapakan nei tur thu te hi lo soi ni oma eng tin ye moni kan han en kolang le chu naw lo piang tur da chu le an tia innu ka hril vek to kha zu in tur ani lowa wain ain tur ani lowa grape ai tur ani lowa sai thiang lo te ai tur ani lo chung chuin en kol dan tur tlang puite chu ani an tia naw lo pian huna I hming ka choi moi theinan I hming te min hrila an tia ka hming te chu soimi ni hleinem an tia ani kel kan talang che o kel sa te ila an tia ka lo wange kalom lu tuk atia ain thoina khuwa chuan in leng van tir ko chu a chho ta dai moi ni leya chuan an no painan bok khupa fapan nei tur thu ron hril tu van tir ko an mu wang chuan mano chuan an nu hnena keini nu pa hi damin kan chuak mol lowang kan thinge yang le an tia an nu chuan a suilung mol thak thin mai thi tur chu ni ila kan thi dei tong chu fapakan nei tur thu ron soi ni kha an tia araita ani ti chuan fapadum tak mai chu an nei ta asam ame don lo wange moni mizo ming tak mai an phua saka samsona an tia anule apa te chuan an thamon pui le ani alo seilian zela tlangwal alo ni in an khua le astol in kara mahanedan an tia chuan pathian chuan ron khoi tanta a chakna tharui super ni na bi kha a chang chho tanta ani ti chuan timna khuwa azuleng tha nula azu mutlat mai ni chunula po chuan alo howak lovani samsona chuan anule apa ten hena chuan timna khonula khu ka du ma min nei sak tewa an tia ma senule pa te chun khai kan chipui te zingami sertan fa te zingami nupuya kan nei don lovem ni an han tia ani chuan anor tlut maya kanule pa te o min nei sak mero min palai sak to mero ka du mani khonula khu atitlat maya anule pa te chuan chuti ema fatin an du te chuan niang miang an tia an kal tani palai na masaber thok tur chuan kalkongan kalai chuan samsuna hian thoma hriani nge yang lom lok teu an tia anule pa te chuan pen san zoka sakei bak nei chuan lo room thai ani he sakei hi achak wang lai tak mai ani chu sakei chu samsuna chuan an khoi tak mai chu amasas achul hlum ani deuh ber mai a ne solu tukha ha nei ti po a hre chang lowa a kutin te a hrimani ti te po kha a hreman lo reng a kel no sop hlum ringot mai ni chu male
ne so khop maya sakai bak nei po chu azal der maya ang boy boya a thi ringot mai ni chuan a han chho le krule a ti le maya anu le pa ti chu eng ma hril chuang lo reng reng samson a hi patong tlem deuh mai ani mel khat mai ni chumo timna khuanu la te chu an zu be fel ta a in nei hun tur te an rel fel nu chuan an ho chho le a in nei hun tur te alo thlen chuan anu le pa te nen chuan an chuk thale a kalkonga an kalai chuan a ma sake bak nei tha kha zu en zu ka do lo om le lok te u atti le anu le pa te kha azu kala kalai chuan chu sake bak nei a chuan khoi an lo mur maya khoi zu alo tlat mai khoi zu chu ala a ei mola anu le pa te po a pe ve a khoi atanga la nge po a soile chuang reng lo ni chu mak thin te ro chuan an roi thelai chuan tlangwal ho chu ko khoma zona thukhir kan zo chewanga min chan thei chuan loman thatak mai puanzai sin somthum in thang na turnen ka peng chu atitani ni sari chung hian roi che chung hian min chang thei tur ani ang antia anni chuan an lo chosal maya sero le imi zo tur chu antia ei tu atangin ei tur alo oma chak tak atangin thil thum alo chuak ti hi antitani an lo ngai tuang e antia roi che ni sari alo nai thleng mai chuan samsona zo na chu an hre thei tatlat lo mai ni chan na tur an ma ang ta em maya anupui ton thar anupui du tak mai chu an vo ta ni ipasal ina zo na min zo hi min hril don lo ani chuan ipanen kan hal hlumang che I chung te nen ron ti ta mak mai ni vo ato ta ka wang chuan samson an hena chuan min lo mangai lo top ani hi antia samson a chun ingi isuyum zi antia khai kan tlangwal ho kan veng tlangwal ho hena zo na khir taki zo ta ke tak nia po chan na min hril lo chu ni antia samson hi pa khop mai akanu le ka pa te po ka hril lo wa nang ka hril na tur chan che ka hrilo antia ma se chap keu te hian min lo mangai lo le mai a ma ni nu pui te po eng ma hril thadu lo don ani chuan anti sap mai chu samson a chun ka hrilang che lo male mania seki bak nei ka thata chu ta tang chuan khoi zu ka le a kha chan jin kha ni ka zo chu ni antita min lo mangai tak zetani hi anti le velani chuan chu thuruk chu an hril ta a nisri ni tlak ma chi nisri liam ma chi in samsona ma chuan chung tangwal ho te chuan izona kha a chan na kan nei ta antia an sei rule anti chuan chak tak chu sakei bak nei ni a ei tur hlum tak lo chuak chu khoi zu ni an han ti thlap mai chu samsona atlom chiang khop mai an nu in a hril chhong ni ti a hriat chuan a chuak ta ti chuan tlangwal ho sipai ho azubaya mi somthum azu thada an silfen te a hli sak veka silfen somthum chu apeta ti chuan an kholama chuan an ho chhole ta ani chutian ho chholan chuan apuzon chuan anupui chu anin nei nia thian pan hena alo pedei mai ni nangman nei dei ro atia samson chuan a hremi lowani chu chuan samson chuan anupui tlo turin kel akenga apuzon te khwa timna chuan azukal lea apuzon hena chun hei kalo thlenge ti pa in kanupui ruma kalu dolani an tia khai lut love lut to love ron ti ta engi thilom zian ti chuan khai idu to lo mukati I thian pa ha ka pedei lo ti tamai samson enga ti anau hi la mel thathawa anau hi a nei me ro an ti le pu chuan samson chu lom ta lo tun chum chu Philistia ho poi khoi mai la dem engma ka kai don love atia ti chuan eng tin ye o an poi chu kan soyanga ti a hoya sihal awa moteu ni ome khai
heng si hal rol te hian mi ron ve khang anga heng ho hi man zok ila thang di ni om takin si hal chu man ta tiu maya si halin man ve ngomong em ui ai nan hlo om zok te ya an chak zok ka an ha te hriam zok te ya an hlo om lu tu ka ni samsuna chuan zathum aman ni chu avat tam tak nang le ke tan chuan si hal pakhat man tur poin kan chaw do na mo kan tianga kan na lama kan chaw zok ang samsuna chuanin si hal zathum kha a chawa man khom tiu maya chuanin za som nga in a then rang le a pahni te in an koptir ti na ni chu an mei le an mei kha a thlung suau maya an mei te kha buk tha em mai ni chuan an mei chuan halta Philistia ho huit huna chuanin a tirlu ta chak em chuan an tan wanga an mei salut tuk chu akang duai mai chim le mar chak le thla a tir zung mai chu si hal a mei thlun sakate chu ti chuan an huin mun pui mai chu kang fai tam vek maya nan grab huan te lamina kang ani chu an thinarim em maya tu nge he thil hi tile an ti chu ti lai chuan pabeng war tak pakhat hian samsuna ti ni kha anupui apuzanin a thian pa hne na pe alung oilo ni kha an ti a he an tia timna khuwa chuan kal hala anupui lui iti to mayang le apuzon lui te chu an man khoma an hal ta mak mai ni Philistia ho chuan chu thu chu samsuna na hria chuan sipai ho le khang hal tu te ho kha a that teu mai ni ti chuan samsuna chu an ma ni in lama po holo anupui lui te in lama po om lovin rama lungke kara chuan abiruta ani ti chuan Philistia ho thin rim chu ral matong sipai thami sangkhat non tir chhongal maka judai ram epa non kal khom ta teu mai ni juda ho chuan ekhai enga tinge min be turai local mai an han ti chuan samsunan kan poi soi ni samsuna chu phuar chunga min pek chuan midang tan thil poi angma kan sim lowang an ti a chuan samsuna chu khongai om an han ti chuan etam kham pu ka om ti an hriatin upa te chu an kal phei ta ni chuan samson ipoi khoya wangin sipai sang rol an lo kala kan chunga an thin ur hle maya nima sila nang an hne na kan hlan che chuan midang chunga engma an ti lo tur thuan soya ngai dan le an batia samsona chuan nangnin min tha don lo chuan kalo chukanga Philistia ho kuta chuan min pedon ania atita a upa ho chuan ke ni chuan kan that ho lawang che kan hmang em che ni tangwa lo chuk la ni ma sela heng frizen thar pani te hian kan phuar chenga Philistia ho kuta kan pedon chenia anti a ole atita ni akut chu frizen thar pani chuan an phuar ta ni ti chuan samsona chu Philistia ho ma an han hroi chho chuan Philistia sipai sang rol te chu an dur maya van doi kha tak main heng sipai te hian an zom sul tatlat mai sang rol an ni wanga an thamon na chu thamon na tlak alo ni lo don tlat mai samsona chu atal ta an phur na hrui te chu tal chat ne em maya pathianin aum puya pathianin ati chakani ti chuan sipai thami nung tol ngai lo sipai ho chuan an chemte an feite an khandai te an on lek hala mi sang rol ma chuan samsona chu theito pachu angai don ta pathian hne na tong traya lalpa mi heti zozai ne theitur hian mi hring chakna hian atlin love nangin min puyang che ti le sabeng tung khaberu tharlam tak mai chu la arola alo kheng ma sa piang te chu atuk hlum mia mai ani chutia mi sang khatte ahan beizo ahan that zo chu atui halu tuka pathiana awat maya lalpa tui halin ka thi don emni tui antia
pathian chuan lei chu a khik chatir phok maya tuina tha em mai chu lei khi chat atang chuan aron luan tira chu tui chu in khola a maite a phia alo har fim le ta ani pathian tuina ron siam phi Bible zia hun lai thleng hian aluang du le anti ani chu hun rei tak nuwa chuan Samson chu Gaza khuwa azuleng lo ta mo chi zuar pakhathi azumut puini chu thu chu sipai hawin anlo hriatin Samson chu naktu ka i thatang u antia an kul thapui puite chu an veng khup maya sipai sang khat alo hne to wangin hemi tum hi chuan karin danin sang ni sang thum vel anom karingani hi chuan Samson chu an hol thap mai ni zanlaya athawa kul lama te mun tina an holani ti a hailo chiang khop mai ti chuan Samson chu kul lam panin a pheya chu kul kong khar chu avon tat maya a han soi tan ta ni kul kong khar foundation zong te chu a soi balrem rum maya chu kul chu tlang lama pu chho ta lu maya nai te apoda du lo tlang chi pa nge mai chuan a han pu chho kher le pe gani chu Samson hi avahan chak ngai em Hebron tlang epa tang chi pa a han da dei mai ni zinga sipai hoten an han en chuan he pa hi bei chi ani lo a chak na thuruk hriat chi zo kani amak mai an ti ta ni ti chuan Samson po chu Philistia ho bula bok aron chetale thina nula pakhat delili anti chu angai zong le tatlat mai delili chu Samson hian adu le viau maya Philistia ho te chuan delili nena he Samson chakna hi min hril thei ani chuan cheng sang khat le za theu kan peng che anti a isuaman kha tangka som thum chau ania Samson man ero chu tangka sang khat le za theu hroi tu ten an pek don awangin delili ho sale ton ani delili chuan Samson adu zonga piang ati saka amala chuan amutir na mai ani ti chuan Samson hna ichakna thuruk minhril ro ati thalhrui thar pasarin minhan phuar la ka chau de mayang an tia midang ang chau kaniang ten tia an phuara Samson melma an ti chu tal chat rang lu tukani delili chuan khai awa in ngai ne thak em vemole an tia Samson chuan ani mo eng poni se hruizen thar la man hlek lovin min han phur khong le tlat mai la chuan ka khong renga midang ang bok kan chu an ti le chuan delili chuan hruizen thar zu la nasat tak mai na phur le tong maya Philistia mi ten local le ta Samson an tia an tal le chu hruizen te chu phi chat vik le mai ni chu an delili chuan dot bok min hril le ta eng tin tak ni mo ka mai chei ti po hi rin ngai na po ka hrelo ve an ti le vel ni chu chuan Samson chu aduap tam takhop mai ni asam chan chin tlem ron soi tan ta ka sam hi heng sam phiak sari te hi pona ta nan tlat la kil bet tlat mai la eng ma sakna ka nei to lovang antia asam chu pona ata nana chuan akil bur mai bokani ti chuan Samson pindan chunga tang kha sipai lo chu ke antia an phi thon rang le khop mai ni chu thila phei chuan delili chuan voi thumot mai dot min hril to mangai ngai na che po hi ka hello min lo mangai lo na samai sia an tia anor le sau
so mai ni achak na chan chu asam sei voi khat ma la me ngai lo pathian in chu achak na ta na arwat sakani ti chu an hril ta thuruk dik tak mai delili hena hriati ain hriat chuan Philistia hroi tu te chu lo chho thoi teu azutia an lo chowa ti chuan an hena chuan Samson achakna ka hreta in tangkamin tiam poisa kha min petoru le an tia min hring nge yang mo do tani chuan kan la liang an ti thap maya chuan sum tam tak mai chu delili chu an peta treu mai ni Samson achakna chu soitoro le an han ti chuan achakna chu asama a oma asam hi voi khat ma alo met ngai reng lo wani chu zan in hian kamet dona asam kamet nu chuan chakna anei to lo wanga in man to mai dona ni ati ta ni sipai ho chuan delili te in chun hwal thup maya delili chuan asam te ame nu chuan sipai ho chu an kova Samson Philistia sipai ho an tilea Samson chuni dang ang bokina chakle do na moti an thowa chakna reng lo nei to lo hemizan hi amang thalo ni homai sela chuan khati em a chakna hre chaka setena beina le Philistia ho beina te kha han hre thiamin thlemna khan omreng lo sela him mai tur te ru nima sela anne ain rin ta tawangin a luya atopa chuan a cheta le ani ron mana an man saklia poni lo amit pahni te chu khuwa mu to lo na turin an kher chu saknga la ni amit mu te chu anang chu tru mit mu kher chu sak dai mai ni gaza khan an kai thata ni ta chuan tlangwal tam tak mai sipai tam tak mai lo tha te chung ko te ho khan lo ti du da ta em mai ani tin tan ina an khunga chuta chuan bu te a rod som thina na an tho tir tlo mai ani adin mun chu awa chaw sot pathianin achakna thuruk soimi lo tura ati chu a soita sia ti chuan Samson chu an milem kut ropui tak mai dagona anti an pathian lim an choi moi nia chuan en nomatana an hroi chuak ta kan pathian dagona chuan amanta kan pathian dagon chuan amanta kan pathian dagon chuan Israel ho pathian chu angamta an neni an ti am dur maya dagona chu an choi moi ta Samson rilru ana maya pathian hena tong trai ta lalpa katim hing chia cheni avapoi min ngai dam tak ni lo maila tun tum a chau dal hian min ti chakle la heng melma te hi kathi chilang ati ni asam an me toy sakbo chu tlem alo totan ve samsei tak ma chakna ang samsei ro chu ala nei ho lo nima sela pathian ringa pathian chuan minti chakle theyang atini he minia mi puipung khom hi mi sang thum lai mai anni lalle upa khonbol upa tele mei che thil ti thei tak rorel tu te an pung khom treu maya mi sang thum chuin lian tak dagona an choi moina ina chuan anom thup mai ani Samson na chuan no pang hena chuan he in hana ban min han ngen tirte anti chu ban chu no pang chuan an ngen tira Samson na chuan no pang poi soilo hi athi adu karing lova mama lova chok to ro ati ngei po karing ani ti chuan Samson na chuan chu in ban hrol mai vanapa hola ban soin mu to ngaim so ai son na lian karingani mi sang thum len theina ani boxia ti chuan chu ban lian tak
mấy chú Samson chuan akut ngana an mangta trong trai pa in lalpa minti sakang che karin chan lalpa ati pathian ringani Samson hian pathian tharau in chuasan to ma sila pathian ne naron in lamlet le pathian ne na so simin lo kir le ta ma angin chakna tharui lalpan ron siam le me kani ti chuan chu ban pui chu an nam ta minui ati zani Samson ichak to lo Samson iwahan nui zathak tak tangro ten lo tia I pathian chuan chakna peto lulawang che ten lo tia I pathian chu kan pathian da gona kut noi omasin ten lo au lai chuan Samson chun tronga lalpa le an te chu in ban chuan nam oprok maya ti chuan chu in chu chim ta a chunga zong te chun katha chu in chim chuna del boka an thi teu maya Bible chuan Samson an adam laya atha ai tam kha hemitum hian athi chilani atini Samson a thon thu kan ngai thla ka tang khan pathian thu oilo poizia alo langta amita dela atopa hun lo takin athi ma pha ani ti po kan hria Samson a khan pathian thu oi sela Israel sipai te khan ho zok sela ropui takin Philistia ho laka khan chan chu ani ngei don ani nima sela nula abuai tlat maya in sum theina atlak chama wangin anun alo toita ani ole sakchok production ina Samson a thon thu kan soi thei tok chu khang kha ni phot sela thon thu dang in lo chang le thewanga he kan channel hi in lo subscribe theu don nia